mishing te nu na thil poi mo de mai pakhat chu Hrisêl na hi ni kan Hrisêl hian engkim mai hian hlutna anei veka mishing nun na ngei po hian hlutna anei ni mar chu kan Hrisêl lo che hian be se na te kan nei tlema khovel thil te hian mi ti hlim lawa engkim mai hi kan ngai hlu lo vel vek ani mi hausa te pon Hrisêl lo chonin an hlim chuang lo mir thei te po kan Hrisêl lo hian kan hlim bik lo kan Hrisêl lo hian in be se na te kan nei chawa mo kan hlim lova chung kwa hlim lawa mi mal mai ni loin chung kwa po kan hlim lawa nun hian hlutna anei lutuk lo ani chuwak chon eng din hmuna po dingila kan Hrisêl em phot mai la nun hi a hlimom ani mai mo enganga talent ro pui nei po ni la enganga hausa le me tha po ni mai la kan Hrisêl lo chuan kan hlim tak tak thei chuang lo nun hi kan enjoy thei lo ani chuwang chon Hrisêl na hi kan ngai poi mo em turani Hrisêl na hi number 1 kan da ngei turani chuwang chonin kan thil ei la in te kan ni tin khosak dana te kan film khurangai ti na ni mai